Welcome to PC Shah's channel. Tonsiat lor khom bung som sari pakwana collected by MJ Darngon. Kamu mangle kanun inzom dan mak by Tangsan. Kamu mangle takathil thleng inzom dan mak pakhat na chu bung masalama khan kan da to a makin ti ve ngei po karing aom zia taka chuan atakathil lo thleng tur manglama kalo mulok tila dik berzo kang hetiang mangmak sak tak hi voi thum lai ka nei to a tun tuma hian kamu mangmak pani na kan ngai thlo le don ani he kamang hi amak sak pia lama adang lam le ema wangin ahun le ni te po ka chin chia thlapa he mangmak dang lam tak ka manzan hi ni som paruk thlanga sang ni panga kuma khan ani a ti hian sai chole mop mop mayang o ni som paruk thlanga sang ni panga hi school chol ani wangin kanaw nen ka pa fe kan zuya ka thana thang renga ka kumphu lovin ka lian ve zuat to a rit phur lama phei chuan kalak tlak ve viau to thlo malama che tero kalati thang lutuk lova bu kung dim hun lai takani bok nen ka pa chuan thlo lai kan chet vel arem ti lova thlama kanaw nen chuan kan om vel mai maya ti ture me mom hek lo thlam nam thlaka chuan thlifim don pa ing kan mu a chutia kan mu chu kalo mu hil zui ta a mumang makdang lam tak ka nei le pekta ni kamu manga chuan kan kom chak kong puya ka thian te ho nen kan lo thu mai maya kanaw po kan zinga chuan atel ve nge nge enge kan soiti vel ro chiang faking ka heta lo chuti lai chuan kan nom na bula chuan kan khotlang aw pulal room chu lo kalin lalvungan mualdung toya herku nga ka pa azon toring khot chung om thalai le pa hote chua khom thuai turani tina ron aw talau lau mai apuan zo chuan pulal room chu za em hian anui zui tlora veng chak lampan nakal zui nga la enge kan nui zat ber po ka heta lo keini thian ho po chu kan lo nui thler ve na samaya pulal room kalbo nu thleng chuan za em hian kan nui bok boka thian pamuan zuala nui zalu tuk phei chu kongpuya le thol hol mai ani chutia za em kan nui tlor lai chuan kan nom na lampan hian ka pa te kan thenom pa pasanga te kan kom thlang tlangwal umhuna te ho chu lang zon chung hian anong kala lang ron zon tu te hi kan khotlangwal le pawalai te ho ni in maron shoi tu te hming chau katar langani chuta kanom na zon anon thlen chuan an hlang zon chu le ya ngatin an chol ha dama keini u naw chu kapa thutna lama chun kan tlan phei wata ma se kapa chuan min lo be ho lo abula thu kan kom thlang tlangwal umhuna nen chuan zoi saphian an ti a kapa hne na chuan engen ron zon ti ka zo chuan va en mai ro min lo ti muka an thil ron zon en tura ka kal phei lai tak chuan kanaw hian min lo ko pa in min lo soi vak hi lo ni a ka har chhuwa pha ta ni kapa chuan a thlai la khom sa phur turin min ti hi lo ni a thlolai konga zel kalin kapa thlai la khom sa chu thlama kan thiar chowa thlama kan chol ha dam le nu chuan kamu mang chu ka ngai tu zui rau mai heti china hi chuan danglam na le maksak na eme mala om shan lova mangsat lia mai maya la ngai thei kapa in thlai te zon khom zo chuan in lama kan ho ta a dua in thlai lo tam tham deuh nen kan phurit tlang khop maya rit phur kan ni mio wangin ka chaw ve khop mai zanrei khama lekha po zir pe lovin kamu zal ngal daya ma se kamu hil mai bik lo chun lama kamu mangbok chungai tu chuak le in khati fako kan thian za ho za eme ma kan nui chan turo mang reng kha ka ngai tu chuak zo to chuang lo ani chun lama kamu thil sek wang ni mo kamu ta chuak thei ta reng lova mu ma saber ni maila ka chung te hon mu thil vek nuwa po kalameng kar reng maya ka zuna chua renga wang ka tho seka ka har tul mai muthil tum chuan ka mit ka han ching wanga rilru har kur renga wangin om zero nei tam lo hle sana ka han ena dar som pani ari nai thuak to atumatum tangang ka ni boka zandar som pani pela chuan kamu hilve thei ta sha ma
ka mu thil hnuwa thil thleng chia hian ani chhun lama ka mu mang chu mu mang satlia mai ni min rin tir tak lo ni chhun lama ka mu mang chhun zom na ang chia zan lama chuan ka mang le tatlat maya a hmun vele ro dang ta deuh kamu manga chuan kan thlam sum huna kanaw nen chau kan lo oma engeng mu soing kan lo ti na samaya chutia kanaw nen thlam sum huna kan lo ti nak lai chuan lo mong lama tang hian ka pa te ka pare matele tlangwal eng mo za thian thil eng mo hin ron zon chowa thlam ko ta chuan an thil zon chu ngatin thlam chunga chuan an lu san diak maya eng chiang en ron zon ti hriat tumin an thil ron zon an nga na lama chuan ka pheita a an khu na pon ka han keu chia chu ka phuzuk mai ka pa te ho thil zon chu zong pachal lian ang reng tak hi lo ni a chu zong pachal la chu ala then tho zui kanaw lam chu hoi phein local ve tur chuan ka han ti a chu ta chia chuan chu zong ruang chom mi rong ko bet ta thlop maya min se tu min ang ta zo mai ni chu ka hlau thlabar le mang ang lutuk chu ka tre chiam ma zong pachal min ko bet tu chu thin thlak tu min ka in thing vak boka a takrama ka lo tre chuak chiam ani nge yang ka pa chuan min ron soi hara ka harwal chia hian khumtlanga ka lu ka tau nge ka pa chuan ka tre chiam chan chu min zo ta keila chuan mang thalo ka man thu ka lo soi ve maya mang thalo ka mana wanga tre chuak chiam ka ni ti a hriat chuan ka pa poin min mut san ve le maya ka thlan chuan min lo bol hu deuh dupa khumtlang ka lu ka tau na po ana zui vong mai ka zuna chu ema wangin zung turin ka tho chuak ka sana ka han en le chuan jing lamdar ni le achan ve lo ri chia ka zun zo nu chuan ka mu le maya thata ka mu hil zuin mu mang dang po ka nei to lem lova jing ka tuk thon ei line ka mu mang chu ka soi chuak ta a ka chhun mu mang le ka zan mu mang chu inzom na nei nge ka hriat thu ka soi tel boka ka mu mang na zong ka soi chuak ngai lo wang le ka soi chu ma sak zok mak tak maya ataka thlen to wangin ka pa chu film khurta e ma ka mu mang chung chang chu tu bula ma soi chuak ho lo turin ti a kei poing ka pa thu o in tu bula ma ka soi chuak ta lova heti china hian to mai se chuan khang ka mu mang pani te khan in zom nan nei lo ba ka mu mang satlia mai ni ati thei nge yang ma se a top na ni ho lo he tiang mu mang ka nei atang thlan hi nu loka ka mu mang chu taka changle ta thlat mai ani kan khoram wachal sapo ka ve thei tak pawunga te thian dun ramwak chu anin hliam pal ta hlau maya pawunga chuan ramwa puipa pakunga chu sazuke motina ka pala amuna ka po chhon lovina boral ngalani pawungan pakunga ka na mun hi mualdung toy tingan soi mai thina kan lo nei na thlang lama ni khotlang in chiat to thu kan hriat rualin khochunga om thalai le pawalai ho chu mualdung toy lampanin thok chuak nga la pakunga ruang chu langa zonin kan lo an ron zo chho puya kamumang ka muang deuh chin kan thlam ko ta chuan an chol pui ta ni pakunga ruang hi tlai lamdar li pela khuaron lu pui ni in zana lumen pui ni a atuk lama vuiliam anita ni kachung te ho chuan kamumang nei thin le ataka thil thleng in zom thin chu makan ti khop maya kei berber hian makkati zual du thlan thei ni phei se chuan he tiang thil hi kachunga thleng lo tura ka du ber te zinga mi ani hi alang kong le lama kamumang zong ero he tiang hi ni big vek lem lova he tiang amang dang lam ataka thil thleng ne na inzom na nei ka man chang hi chuan adang lam na mak tak ke ma hi na om thina hunrem chang om le ni chuan mumang dang lam ataka thil thleng ne na inzom na nei pakhat kalo da le don nia thubel ataka thil thleng nge ni wangin atuar tu te hming dik tak han pholan phong hi anuam bik chia lova chu wangin mishing hming te hi ka phuat chopani ti min lo hriat sak don nia huan ngak te thil ton mak bai ma chuana sang ni som paruk kum khan ka mel hriat nai tak pakhathian ram min zora chu ram zor chu amaram ni bik lovina mel hriat le chhong te ta ni a aram zaw zong te a mun that dan te mun nge ka en chian hnuwa aman ka ti ema wang ka lei sakta a he karam lei hi thingtlang lama ni in luipui kam hnaya omani a
arama zau pi lama a mun ma rem maya chu tianga man tlom te ka lei thei po chu van nei ka in tir khop mai chu tia om dan ngai da to pa ya ti in sanghadil te ka lai tira leilet te ka lai tir boka thlam thata ka sa in ka leilet le sanghadil enkol tur chuan chanchin bukal tlangin huan hak tur hlo fa ka zong ta a hun lai na na kha chuan thalo tur po ti sang pol ka ni lo man tura ka tok tara tam thamang reng bok nen minon betu po anom neu mai mirin om le taima le mi het ka du wangin chu minon betu te ho chu ka in hu pui zela a then te phei chu ma ni chaw khosa parol lan ni nok maya mi hring hi kan mit meng le che zia kan hoi hervel uluk taka han thlir hian kan mi ze put mang tur tlang pui hriat thei ti in mi fing te chuan an soi thina chutia ka huan hak du nia in soi te ho mai chana ka han kom chian chia chuan kalungan dum te chiam hlom lo an mit meng an che zia le an hoi hervel uluk taka ka chik nuwa moi nai taking ka nar ta zela ka beidon to nulama nepali chung kwa hian minom beta lava kaninom na te chiang taka ka hril fian nu an chung kwa chuan minon muta kami zo pui te ngei chhor du viau mai la nepali chung kwa te chuan kalungan dum ta bera chu mini la chuan kanin befel chu ni ta der mai an chung ko member hi pathum ni in fanu kum ngami an nei to chung ko pa ber chuan mi zo tonga thiam ve pa ngai viawa anu pui ro chuan a thiam soi chau thlalo an nei ba ka an nei le in ka tum sak vek don na ani nu pa po in sanghadil le leilet enkol chun na ber turani atoi zong in soi tamai la ani chung kwa chu ka chhor chhota ro khol na le har sat na lian thama omani lo chuan cholkar to pa pieng ka tlo ta thina ani chung kwa pon felin min za thiam maya thlatop lama an chome tur sa ka ken sak thina an lom ve thiam thin khop mai rui hlo tingai lo ni wangin keipo ka ngai ngam hle re ngani anu pa chun tai mai nan rin nom ma pathian nung betu ni lo ma se keini pathian nung betu te zo khian anu na khan en ton tur tam tak kan nei ning ka hria ka mu le hriat china po ma nim zo pui ngei tin huan nga kan chora ma se an pu te om lo hlana huan thlai hral ruk ching sanghadil khoi ching ti vel ka hre cheu mai chu tiang thil ka lo hriat ve to thina wanga film khurpo ka ni renga ma se nepali chung kwa ten ka huan an nga chung zong hian chu tiang thil du om lo chu voi khatte ma thleng lova rin hel omin an om lo shim an hlo tura ka siam saka chuan an lung oi tok hle an thei to ping ka huan thlai le sanga te en kol le ven him na an thokani chu tiang chuan har sanna le boina thleng soi tur om ho lovin thlanga chung chu kan in chhor ve tareng maya trum khat an mani tlo tura ka kal chu chung ko nu ber le an fanu om dan chu an danglam riau hian ka hreta an fanu mei cheno pang har ve to tak chu azia zoi ba ka amit meng chu tri deuh sha reng maya engemu tak lo nei hi ang chung ko nu ber po chu ti tho nu tong du ve tak le nui he me mani ma se hem tum zet hi chuan dam lo na nei ang mai na zia zoi me ma ka bia ke ro in thatakin min chang loi si an pa ber ro pa ngai vek thunga sanghadi le le te chu kan fang du na chuta anu puile fanu om dana diklo ema wang chuan dam lo nan nei lo ka zo ta phong maya ani chuan an dam that thu le zan lamanin ho ve deu wanga chu tianga om mai chu ni thu han soita ka chuan keipo ngai chu tha ve le maya chu minileng chuan an zinga ka oma pa bernen chuan ganin kom bor renga an nu len fanu ero kil khata ngoi reng hian an thu an fanu chuan azuna chhuat thu soya piangin anu chuan pon lama kalpui zela chun ko en lai chu tin kalpui zel chu amak ka tiru ang reng khop mai engma phei chu ka zot lem lova an bula zan ria kilin zen rei kham hnuwa ka hosan ta chawani cholkar lo thara kar top lama ka leile chu tlo le ngei ka tum hle ma se cholkar to palo ni chuan veng chunga kan mel hriat nai takten chiat an tok hlo maya chu tiang chu thil thlendan ani ta ka wangin leilet po ka tlo thei ta lova akar le kar top lama ero ka han tlo le thei ta chu mi tum chuan ani thil mak danglam tak ka hriat tak ni ka melan han mu chiat chu an thla hi muan mel khop maya chung ko pa ber po bang to bik lo
mutua thalo ti hriat tak hian an por deuh fapa an mit meng potri dui mai engma phei chun la soi ri lova an hmel ka hmu tir phat atang chuan enge mu tak kala kan je pani ti ka hre theia chun chola emo hunrem changa om huna kala kan thil zep chu zo chuangei karil ruk ta a rindan ne ro ka nei sa dewa ka rindan chuan an nu pa inkar boi velani karing ber sanghadil le te kan fanzo chuan thlama kan thu chol le ta a chuta chung ko pa ber chuan an na chu ban chanan du thumin hril ta phong mai ni chu engwanga bang du ngen ni ti le lo sanan phutem ni ti ka zo chuan lo sanan phut lo thu le an lo chu thato kan ti thun soi boxi a chan ka han zo ngel po in an ban du chan tak chumin hril thadu ho lo maya an nu pa inkar boruwa ka thaloem ni ka ti le a that vek thuin min chang zel si amak ka ti khop mai anni nu pa nga taima le rin om midang ka hmu le mai ka in rin to lo wangin an ban karem ti bik si lova lo kan pundon nia ka ti lain an du box si lo ban an du thu chumin hril tatlat maya an ban du chan dik le rin tlak tak min hrilani lo chuan an ban karem ti lo thuing ka karve tatlata chuta chuan chung ko pa ber chuan hre deuh tak chungin ban an du chan dik tak chumin hril fai ta vekani an hmel dik lo chan le ban hial an du chan chu an nu pa inkar that lo wanga ka lo ngai ril rudeu kha ni a ma se a chan dik tak ka han hriat chuan keipo min thong ve kher mai tin kalorin dan chu dik lo le ti alan chian tir le bok a chan dik tak chu ka huan ngak tu te chung kwa chu ram huai na ti boi thin hi lo ni ngai thla ka nom jok nan an thil ton chung chang chung ko pa berina soyang hian ka ronda chuak mayang he muna kan kho saka tanga thali chung kha chuan thil dang lam thleng engma soi tur kan hrelowa kan chungai felin min ngai tu eme ma keini nu pa poi nuam kan ti in van nei kan in ti hle thina ma se thlanga na tur kan chuang kai tan thlabul lam cholkar khatna tang che khan thil dang lam kan hre tan ta ni chun lama na kan tho hlan hian kan fanu te hi thlambul vela ama chawina lo om thina ni sat thei ema wangin leile ta rong kalve kan phal lova thlambul mai an hathok kan ni wangin kan fanu po chungai ngam takin thlambul vela kanom tir thina mei chenau pangti taka thian kom tur nei lo ta chu in khwalem te hi shat ve eme ma mei chenau pang in khwalem dang kal mang chu kan hretlang pui o me a changin nun ni a changin nula kan fanu po hian ati ve na sa thina voi khat chu zan mut muna thiana nei thu le a thian te ne nan inkom na sajia thu vel chu a soi ta zau maya kan ha tho pa hian nu zok hian a thli thlai pa reng thina chu tianga thian turo mang tu ma an lo kal ngai lo wangin a in khwal telm na thil vel a soi mai maya kan ngai saka kan ngai vente chiam lova ma se thiana nei thu le a thian te ne nan thil soi chi sang te zan mut muna soi tak fo wang chuan anu ngai thalo hian a thian te chu tu te nge an ni azota a chuta kan fanu te reu hian a thian te chu ama angrual tho mi pa le mei cheno pangan ni thu le thomno eng man hak ngai lo thu soi ta maya chu tiang thu kan nui na han hriat rual chuan angai thalo ngal eme ma ke ro chuan eng he huwa kalangai sak lem lova atuk zinga chuan kan na tho na bula om tir mai anu chuan a du ta a ni sat thei ema wang ke in karem ti si lo kan nu nen po kan in ho pha lek leka kan nu chuan kan fanu chu ngai tuang ngani ang a kha to khian en thli thlai renga chuta thok le khata kan nu chuan kan fanu chu a hminga ko tuarin thlam lam pan chuan tlan phei nga la rang takin thlam lam chu ka hoi phei ve ngal bok thlam kot loka chuan kan fanu chu lo ding reng mai si a engber nge hlau thong tak kan nu tlan phei chani ka shelok lawani kan fanu thlam ko ta ding chu thian kom ne yang mai hian ama hian lo tong lo lova chu ti lai chuan ama en thli thlai reng tu kan nu chuan lo mu thuaya chumi wang hlau thong tak tlan phei chiam chu lo ni o me kan fanu bula chuan tunge biak ti azot ngal mol mola kan fanu la chuan a soi fo thin a thian te ne nan kom thu soin ka minga mirong ko wang le ka om na lamai lo tlan phei tin mu khan man mo takin solama sonan tlan chia tin thlam hnung lam chu kok ta thlam hnung lam chu kan nu chuan a han en zui viu na in no pang tu ma reng a hmulo kan fanu bok chuan
a thian te na inu khu mi sual ani khu an mu phak lova in kom da yang tian shil thu han soi le ngat phei zong kan nu ngai re nga tha thei to lova kan fanu chu ram huai ten an hroi bo ma yang ti te hlawa he tiang thila thlen nu hian ama om tir porem ti to ngai lova chuna po kan na thona bula kanom tir ta zela min tlo turai local masak zok khaila hrianga khamin ma chi khan thil dang lama thleng le a luidunga chome da pingka wak chuaka kan nu chona ma in hlo lo thlo thunga kan fanu po abula om tira khamini berkher khan ni sa tha e me ma kan fanu chuan anu bula lu na thu soya kan nu la chuan ngai to chiang mang lovin thlama lo wa ha dam turi na tir phaya ana tholak lo bok nen kan fanu po ngai ven man lo ani nakin dewa chuan kan fanu trap hom thoma hreta a thom hriat na chu thlam lama ni lovin leilet pia lam lui nai lama tang dai chuan lo chuaka kan nu chu har chuak zokin mangang takin kan fanu trap thoma hriat na lama chuan a tlan thuaya a ming chuan a ko pa mol bok chuta kan fanu chu lui kam lung pui chunga hian lo thu sop nia ya chuak e me mai hian lo trap hliam boka kan nu chuan ko ngal thlopin thilom zia zot ngal mola ma se kan fanu chuan a chang mai theilo a trap na sal tuk chu a mui te po duk vek thei hialani kan nu chuan thlam lama pom phein a trap te chu thlem bang te a lui kama lo om dai chan le a tra chiam chan chu zot thale ta a kan fanu chuan lui kama lo om chan le tra wak chan chu heti hian a soita ni thlam chung ka lu chia khan ka thian te pani khatap chaka lo thuin kan cho thingan lo eya infiam puya min som nga la thlam bul vela infiam ka rot chuan mi panau pangjok chuan inuin nun mule do na sin rei kan infiam thei lowang tin lui kam lama infiam marota an thu oing ka zui ve maya chuta lui kam kan thlen chuan tui chunga infiam an rot le ta a ka du lo thu le ka hlo thu ka soya chu tiang ka du lo thu le ka hlo thu ka soi chuan an ni chuan min pot lui ta a mi panau pangjok chuan ka kut pahnia potin mei chenau pangjok chuan ka sama min hnuk boka chu tia tuya min hnu lu an tuma wang chuan ka hlau e me ma ka sama min po na na ka ti boxi ka trap ta vak maya chu vele mi panau pangjok chuan ka luwa ron kuk fokin i do i zep e mai i tra bel boxi kan kom pe to lo che min ti a an pani chuan tuya min zuan thlak san ta ni tuyan zuan thlak nu chuan ka muzui to lo renga ka hlau e ma wang ka trap ta vak mai ani ti in anu bula chuan a soi ta maya kan nu chu hlau thong zual kher mai na po tho chun zom to lovin thlama anu fa chuan min lo ngak topa thlam ka thlen rualin kan fanu chunga thil thleng chu min lo hril ngal bora kanom na chu chua san thuai du thu soi tel bok ka soi tong khan kan chungai tha e me ma min ringam bok nen chu tianga na tam chho wang lai tak tura han ban dai mai chu ka hre ang reng khop maya ka thiamang tokin kan nu po ka thlem nge a kan chungai that zia le min ngai tu zia hi kan nu poina mu mai bik lova han ban top mai chu hre ve vio maya ma se helai mun hi ngai na to lo hle ti a om da na ka hre thei ti chuan zan lama po kan mu ma khop maya kan mut fel nu rei lo te a thlam kong ka hi pon lama tang hian nong kik takar kar maya tunge ti le enge du tia kan zo chuan min chang ho lova kong ka erong kik ri reng thova chu tia kong kang kik renga wang chuan ka wa hon sakta a kong ka bulloka hian mi panau pang le mei che pakhathin lo ding reng mai ani engma thomnon in bel lova ruak vek hian an lo oma engen du ka zo chuan mi panau pangjok chuan cho thing min di la engma po soi lovin kan cho thing omang ang chu ka pe a anni pon kalbo ve ngal maya hetia no pang panin cho thing minon di lai hian kan nu le kan nau te pon lamu hi lova heng no pang pani po hin mu ve ve kani chuta kan fanu chuan chung no pang pani te chu thian te chun ni thu soi tamaya kan nu chuan a hlau zual khop mai ka tong thlamuan chiam po in om zia tak tak anei hlei theilo anu fan muthil borbor nuwa kamu hil ve thei ta chawani hemi tuk jing hi min tlo turai lo kalni kha ni a kanu puile ka fanu om dan dik lo khai muthiam vek ti ka ria dam lo nan nem tia min zo khan kan nu pa kanin haudeu thu ka hril taringot che ni kha kata po khan kan nu chuan ban kan du thu hril tur che in min ti to a ma se min ngai to ve ma wang ka soi du ta lo ani
ti chuan kan fanu hruai bon tumni tang chuan ti to mayang ram huai ho chu nun ngam patak khop maya zan lama kan mu felvel chia tia te hian no pang pani te chuan kongkaron kikin cho thing non dil ta zia maya tildang engman soi ngai lo cho thing kan pek veleng kalbo vele mai thina ni tin thom dang lam kan se chhota zau zau boka kan mu thil wang lai tak te hian kan thlam hin non soi ta chiam chiam mai thina an soi chim mayang ti lo om khopin an soi na sa a zan laya pona kan tlan chuak zak zak ta fowa pona kan tlan chuak chi hian thom zong zong chu re le ngal duk zela a soi tu o mang mu tur pon ngai lo ani a chang le kan thlam tan tlang zonga mi tam tak tong ri murmur thom le kal thom te hi kan hre thina thlamanon tan tlang lai tak chu kan hrengai lo thlamanon thlen ma chuan an thom hi beng cheng thin khop maya an tong nok noka an soi ber po hriat the ni ngai lova thlamanon tan tlang lai vel tak chuan an thoma re duka an thom kan hriat le meu chuan thlam thlang lam emo thlam pi lam hi ni dai to zelani zan khat chu thlam chung hi lungin anon vom chiam maya tunge ni hriat tumin thlam kota katlan chuak wata si de chuan ka han chun kwalta a an ma ni chu chiang takin ka mu thei ta ni mei chian ni nge ing ka hria thom nu dum ve kanin bela an mele ro ka mu chiang thei lo an mai zon ni nge ka hriat ka han chun po chuan an melom zia ka mu thiam thei ho lo mai ni chu hetia thlam chung ron vom tu te hi an vai ni pangala in ni nge zan khat dang le chu kan mu felvel chia tia thlam kongka bok hin nong kik le a kongka ka wa hun chuan no pang pani te ba ka mei che pakhat cher sang e me mai hi lo tel ve boka chu mei che mel pian mang chu mak khop mai a mai kha wang zong hian a seya chu chuan a lu ti lian burin a taksa cher chevele boxi a ama shim shim kha in me lo vel vek hi ni ber mai nau pang pani te ang lo takin thom no pan hling hleng thler deuh noi to le bal mel zet hi ha ama cher sang bok nen a thom hak chu engmoti kong zong tak hian a in me phian zo ka ni ti chuan no pang pani te chuan an dan ngai te in cho thing min dil le a engma soi lovin ka pe vele maya cho thing ka pek zo chuan ang kal le maya ma se an jinga lo tel ve mei che mel mak tak chu lo hoile tin chu tiang thil vel zong zong chu tu ma bula soi chuak ho lo turin min ti a kan soi chuak ani vai chuan kan chunga thil thalo taka thlen tur thu soi tel bok ti chuan chu mi zana tang chuan chu mei che mel mak tak chu lo tel ve ta ji a ni zan loka po khan no pang pani te le mei che mel maki te chuan cho thing min la ron di lani ti in chulai mun an chua san du chan le an ban du chan dik tak chu min hril ta ni hetiang thu soi chung zong hian chik takina ma chu kalo en renga thu dik taka soi ni ngei po ing ka hria a thu soi po chu ko oi saka ma se chu tiang thu chop chil taka min hrila wang le chhor tur midang zon na hun ka mamo do na wangin kar khatal min tlom ngai sak le sham turing ka nge na an she viu na in min pom sak le tange nge ni chu tiang khopan soi sha na wang chuan holova zan ria ka tum ve ta a kariak ve tangei boka ma se ka om ve wang ni mo thil dang lam eng ma hriat tur om lova thatakin kan mu hil theya ke man eng ma tong ve lo mai la an nu pa chuan dot soya ka pu ngam chuang lo dot soi mai mai melan put lo chu thu shan kanin chhor tan tira tangin dot voi khat po min la hril lo wangin karing tok ve hle ni ka ho san don chuan kan nu phone man du to lo la thave tho si chu an man turing ka pe a top up te po ka thun saksa ve ka number me chu dan le phone man dan vel te kanin hril nu chuan ka ho san ve ta ni kar thara lo ni a ni lai ni jing lama chung ko pa ber chuan min lo phone na an chung ko an dam lo thu le an dam lo na sat thu min ron hril tatlat mai ka na lama chol dealing kan leile thuan lama chuang ka in khal chowa nepali chung ko te chu thlam chuata khosi khian an lo mutlar dal lom maya rongpon lo la bol lo tu ma an tho har pe lo hi lo ni a chutia an chung ko an dam lo mio wang chuan thlam chu thataka kalin aizo lama ka phur thata a damdoina zan thumje tan rian nu a damdoin an chua san le theya damdoin atangan chua hian an bang chu ni zui ngal mai ani hetia nepali chung kwate an ban nu hian mi pathum vel chu ka chhor le mana a tuama rei tak hanom thein om lo enkol tu om lova da mai chi nin ka shebok si lova
asang na sa ti thom ka hrezut bok nen ka du lo danang devin zuin mi te po ka chor tanok noka ma se rei tak om thein om chuang lo then khatla tharei lo ten om dek deka dil sanga khoi ten lo ching bok nen holam dewin sum ka khoral chu ni ta der mai ti chuan engkol turin ngam tak ka mutak tak to lwang ti in sanga dila sanga te chu hlofa kaman tir veka lelet bu ka lak zo nuwa karam chu ka zuar chhong le ta a vane siamin a tira ka leina ai to hret chun ka hral le theya leilet lai le sanga dil lai sa veka ni wang ka chiar to hret to ni anulam zela ero he karam hral tak chanchin hi ka hrezui ta vak lova alei tu khaning tin tak nge boi pui chhoti pok anga event ta lo khangram hoite khanang kian san ani ngot lo chuan ngak tunin thlak ve zut chuang ka ring deuh tho ton hriat mak pani bailal anruwa kan thian pa dam lai thla he thili ka ton na rei deuh hlek to a middle school gang kalai thil thleng dai to ni a kum zonga soidon chuan sang ni pathum kumbul lam kha ni a lim chona kha chuan ka thian then khatte bula ka soi chuak ve zawa ama ka thian pa adam lai thla ka mu ngai bula po hian ka soi chuak nge ma se he ka thian pa hi adam lai thla ka mu tanga cholkar ni nu loka motor accident awangin a boral tamaya he tiama bera boral zui tak maya wang hian thil soi chuan nuam tak ni lo chu tu bula ma ka soi chuak le talawani tu na ero kan thian pa boral tangpoin kum som ni aloliam ve tareng maya adam lai thla ka mu le ataka boral na hian inzom na nei om ka hriat lo wangin ka han soi chuak ve le don ani a hun lai ka thian te ho khan an lo ngai thlave ni chuan kan thian pa boral ta kha an hriat chu ve vong vong karing ole a chanchin kan soi tur ber hi a ming chu Johnson ani a thian tha le in kom ngai tak tia soi tur chu kan ni ho lo tin kan veng kar point hlat angarenga ani veng chaklama omani a ke ro veng thlanglama ka om thunga ma se primary school atanga in Paul Rual chho char class khata chu ho tareng chu kanin nel mai pia lama kanin kom ve thei view mai middle school hi veng chaklama omani a keini veng thanglam tan chuan a omna hlat tham deu wangin kalma ngai thin eme ma chungte rualin tuk thuan kan ei ve man meu lo cho kan paya school tan main kan ei mai thina tumdang ang bokin man mo takin school kal turing ka chuaka primary school hi veng thanglama om ve thunga veng thendana primary school chin chu veng thanglama ni a primary school chaklam jong chu veng chak kan ti a primary school atang hian kan school chu la hla ve ang renga ni primary school ka thlengvel chi atia chuan kan thian pa Johnson a chu thomnu pa ngai nen min tok zong hian a lo chuk thla chat chata minon nui var le nga la ke po chuan ka lo nui let ve ringota kanin to ma deuh chuan school don na nge helamai ngei ron ti don tin ka han bia a ma se ka biak na chu shelo ang mai hian min chang ta ho lo mai kabula ron thlen thlak po chuan min hulo ang mai hian min kalpel maya min kalpel nu chuan a min ka han ko le nga ta min chang lo mai ni lovin aron hoilet lo shim a om dan chu mak ka tiang reng hle a chung te nen in hau thin rimin alung oi lo aniang ti donila anui var boxi a om dan chu mak ti takin ka thlir zui vungvunga a in du ve khanglang aniang tin ga kalsan ve ta dayani Johnson a chanchin hi tlem han soi bel lokila apa hian a boral san na rei ve to a naw pani nein anu hova kho san ni a an chung ko sakpo a har sa ve ang reng hle anu hian mi thlai te khar chongin aizol lama bazar pui thina abik takin zirtop ni hi thlain dap khom hunani wangin Johnson a po school a chol fowa ram hnoya tumbu anu nen ten zong thina hemini po hi zirtop ni in chutia Johnson aka mu po chuan anu nen tumbu zongin an ram chuak le dona ka ngai dewani ti chuan school ka han thleng chowa classroom chung ka lut ka thil mu chuan min thongin min ti phok ngei mai classroom seat nung bera chuan kan veng primary school bulaka to Johnson angei mai chu lo thukurin tiffin lo ei mual mai ni chu min mu chuan lo nui suk le ngal
Johnson ate hi veng chaklama omni in school an hlat lutuk lova ma se tiffin pai hi inti mu deu kan ne wangin veng chaklama tanga school kalte point an pai ve deuh ziani ti chuan Johnson anen kan in to na tang khan kan school hi ala hla ve angarenga minute som kal vel chu lani shim chuta kan in to lai khan Johnson chu kan veng lam panin akal chuk zel kha ni a keila khoi mundanga ma peng lovin school ka panding ngal nal kha ni a tin kan in mu lai khan uniform a halo boka mishing pa ngai tan engtikong ma in school min thleng khal na man om lo shim ani ka thutna tura ka bek da sok in Johnson om na lama chon ka vakal pheya nichin lok kan veng primary school thlang kan in to khan tinge ka bek na chemin chan du reng lova enge kan veng la mai ron ti reng ka han ti a ka thil soyom zia chu a hriat lo mel khop mai keima mo a ti he ho maya ama nge ni thu ka han soi chuan veng thlang lama kal ho lo thu le school a thlen ma sak ber thu chu soi ta ni school ka thlen hian mi pathum chi mu turan la oma primary school thlang ka mu la Johnson ange ni ti ka chiang ro pui mai si a thom hwa ka rong nen lam chiang taking ka soi theya wa kan nei changa ron hak fo thin ti sa dum le velvet ke korsing lam hi ha ni ma se Johnson a thu soi po ko oi thova a chan chu a chunga ka soi ta kang khian kanin mu na tanga chut po in mishing pa ngai tan chuan school min thlen khal ngai na renga om lova ka biak na min chang ho lo te min hu lo ang mai min kal pel ngok mai te kha thil mak dang lam tak chu ni primary school thlang ka mi mu chu Johnson a dam lai thla nge ni ka ring mia mai ama bula po ka mi mu kha nang mai ni si lo chuan I dam lai thla ni ngei don chu dot ka soi mia lo ka mu chiang lu tuk che ka ti ve tlata ti vak ngai na shabik lo anui liam taringota e po ka thutna lama pheinga tiffin pai chu ka eya kai lai mekin ka thut pui ka thian te ho po anon thlenga Johnson na dam lai thla ka mu chung chang chu ka silve nge ti chuan he tiang thila thlena tanga cholkar ni nu loka kan thian pa Johnson a chu fe motor che suala boral ta hlau maya awan doi fal hle motor chuang zong zinga ama chein nun na chana liam lian tham soi tur nei manglo nom lain liam na tak mun pui lampan pui ngai hial te ponom tho adam lai thla ni ngei tur ka mu tanga reilo te a ama taka boral thu ta wang chuan adam lai thla ka mu chung chang hi midang bula ka soi chuak du ta ho lova tun hi a boral tang ka soi chua le na ma saberani lo om tia soi tur chu ni ho lo ma se amak ka ti ve makaron tho chuak ve ni e ka ti hun lai ka thian te kha chuan adam lai thla ka mu nia ka thu soi te khan la sha chiang ngot ta ve ang puan sin in chu na rap thlak tuna kan ngai thlak ho tur hi keima ton ni lovin ka pate shima ka pate unaw jinga no pangber thil ton ani do na ka pate unaw hi an chang khat angarenga pate shima hi tarlam fan tiang chi khani in ka pa hi unaw jinga upaberani a nupui po anei ma angarenga pate shima ne na kanin kara hian kum thum chaw omani ka pate mani se kumin rual khat tak kan ni wangin no pangte kan ni tang kanin kom chowa tlangwal kan ni nuwa po pa fa ngai nen lutuk lovin unaw in kom ngai tak ang kan omzo ka pumrua lian jok maila kumlama ke ai u ni pia lama ka pate ani ve tlata a thu ko oi thin khop mai ama wang hian rol thar chu lima meizuk le zu in ka chin pha nge tlangwal pa ngai tak kan ni nuwa rol thar chu lima ka thil chin thalo te chu ka ban san maka pate shima eroina tina satul tul thunga he tiang vel te wang hi ni mo kumno pangte sin thil ton mak sakanga to khop maya a soi zong hi thudik takani vek phei chuan ram huai tong thei fal tak chu ni ve rengang tuna thil ton kan soi tur po hi a thil ton mak sak min hril tam tak zinga pakhat ani dona hunrem chang ka in siam theite ni chuan a thil ton bik hi bung khat dai top aronda chuakan tum don nia tuna angai nom jok nan ka pate tong ka manghian kan da chuak mayange zu hi setan tuibur tinan soi fiam thu thina fiam thu ang dewan soi mani se keima chuna thoda na dik thin khop mai zu ka rui lo hi chuan thil mak sak hian min bombi khau lova zu ka han rui chi hian ram huai hi ka munol nol zel maya
chu tiang chu thilom dan ni ma se ban san mai ro har sa ka ti ve vio mai ram hoi te hian thlemol sam le an chi puya min ngai deuh ni mo har fim taka ka om chang po hian ka tong le nol nol thina atlang puin har fim ke ko ka om hi chuan ka tong khat dewa zu ka rui thung hi chuan tong tura in ngai na ka nei deuh top to a ka tong le nge bok thin ka rui lai ka ton tam jok hi chu midang bula po ka soi chuak du lem lova ka rui lai ka ton zong zong hi ram hoin ni ka ti ho lo a chan chu zu kan rui chi hian gan thluak na tho a boi ta thina chu chuan thil mu sual na a thlen na sa em ma tam tak hi chu ka mu sual vel mai mai ni ka ring ve tho then khatero mu sual mai mai ni lo tiril ti khur zoi zoi thei thil te hi om ve a he tiang thil ka ton chang hi chuan ka rui te hi ka har fim hal kok zel mai ani tum khat chu kan veng patling kum som nga pathum mi hi pumna wangin a boral hlo maya ama hi ka mi hriat chian ve tak ni in zu du ve me ma zu po kan in ho fo mai a thi chan po hi alan chu dana pumna ni ma se abul pui ber chu zu thawani zai pui tok to ni in doctor ten zu far khat po in to lo turan ti nuwa lo in le a chumi wanga boral ta chu ni ber kamel hriat thave takani wangin khor in a ria chu ka ti ve ngei tura ka nga ya a in pulut ma saber pol ka ni nge zu hi a in thin te tan chuan rim tui tak ni ve tho ma se a in ve lo te tan ro rim che takani ti ka hriat chian e ma wangin chaukalama ka mutbu ka da a mutna tura ka hual deuh lai chu tukver zon chia ni azan khat na te ni bok nen rei tak leng lovin ka ho thuaya in leng then khat te po an la trin hlom lo in riak tur kan ho khom tak nu chuan in leng te pon trin zowa mutbun pha ngal sap sapa ke ro muddu na deuh nei sa ka ni wangin ka mutbu chu thut bet tlatin midang pha zo hun chu ka nga ka midang in pha vek nuwa a sang deuh na lin chauka thlang tuk ver bula chon ka in pha ve ta ni hetia a sanga ka in pha kher chan chu midang in rim chia min ti ka hlau wanga ni pakhat tin zu in tur kala pai tra ta zan rei lama in charge na man le ka du wanga ni telbok ka mutna san deu wangin midang mit mei veng lutuk lovin zu ka in thei do na ka mutna chu thlang fu ka in ti khop mai khualum ema wang kan men chung jong chuan tukver kan hong veka kan mut don tak a ero pon lama tangaran nunga non lu renga wangin tukver zong chu kan khar veka sitting room light chun off a ka mutna chaukalam light ero kan off lo a chan chu thima ka mut thei lo wanga ni midang an mu hilta mo tia ka zu pai chu phor zalin ka du ta fun khat du telek lek nei so tak ka ni to karia puiten har thoma beng chen deu wangin earphone ka vua zai ngai thla in kamu hil chu ni zui ve maya kamu het lutuk lo ni nge yang ka puan sin ka mut na mong lama in nuk thlari ri wang chuan ka hara meng hlei lovin puan chu ka pot chhole maya reilo te a ka puan sin bok chu mong lama tol thlale ri ya chu ta po kalaming chuang lo ka puan sin chu kai chhoving kamu thale maya chutia ka sin that nu reilo te a ka puan sin chu tol thak le zela wangin potun ni nge hian ka hreta a ka phi deuh sok to maya ka mut chuak nen ka meng thalei theilowa ka puan sin lai chu kanin chu ni ta ber mai ka phi soka reilo te a tol thlale in ka han phi le shok thina angai te boka tol thak le zela wangin kanin ta deuh chuan awamak te chen ve mole ti le tho chuak ka rual ta a ka puan sin min chu pui tu chu ka mu chiang ka mu nai set sot khop mai ka mut na zon tuk ver chu loin hong huawin kan mi thipa chu lo kur mai ni chu a oma chin chung lam chau chu ni a in chung lama ban pani ron rol lutin tuk ver rel nuai lam chu bo a kut pani chuan ka puan sin mor lam chu lo von bet trai mai ka ham hai em wang chuan au chua mai na chang po ka shelowa ka puan sin tlang chu vuanin ka han pot ringota ani la chuan lo vuan bet ve tlat boxi tuta alei sei takaron chua chia chu ka thawa mana ka tre chuak ta thot maya ka tre thoma midang churon khu kharin kan mi thipa po chuan ka puana von na chu thlain noilama pil zuka azuang thlange a thlok bo ka hretalo alei sei takamin chua khum ma kha chuan ka hlau em lova au chua tumna po ka nei lova
ma se ale ron chua khan chople chilin hlauna hian min man nga la ka tirila khur ngal ngot thei ka rui po are chiang ko khop mai apil bo nu po hian che changlok thei loving kala thu khong rengani chuta kan ria puizinga pakhat zunjung tur chuan imuhil thei meu na nge tin minon bia a har chuak zokin thlanglam tukwer chu kharing ka kal sok soka ka munna chu ka pha son ngal mol boka midang omna lama in pha thain ka in lukhup ngal maka ka in lukhup na chu ka keu hongam to lo shim ani thildang tong chun zom to lo maila ka mu hil ngam to lova khami tumang renga khowar harti kha kala nei lovang ko war chian deuh nu chuan midang tho ma sin ka mutbu ka tel fel sok soka ka in pu ho ngal nal mai ani he ka thil ton hian a hnulam zela po min ti hlau rei khop maya a mel kha ka mu chiang ka mu nai boka khami wangte po kha ni ma na kum tam taka vei nu po hian a melom dang ka mit thla chang hian kalamur oi thei thlatani ole khati zong kha ni le ri a ton hriat ngai nom tak ron thon tu te in chunga lom thu kan soye thilmak le lo om dang dai deuh te lo tong ve ni chuan ton hriat lor kho ma hian ron tho thei renga a tho theina number chu pin comment a hian kanon tar lange